Venah hian a hmasain ka rawn hote kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai an buk thar leh duh chauh a. Ka aw kha hriat thei maw? A tha e. Hei, Kolkata a la cham bang kan thahnem tawh viau lo vang hian kan hun a inher chhuak ngun ve ta riau in kan hria a. Vawiinah pawh hian ka thusawi hun tawp ber atanga chhutin a la rei viau lo awm mang e a ka ti a. Amaherawhchu kan hruaitu kan hotu ten i hun tur a ni e tiin ruahmanna an siam leh ta si a. Hetiang hun tha leh hlu kan chang ve leh thei hi Pathian leh Kohhran ho chungah a hmasain lawmthu kan sawi leh duh a ni. Pathian thu thianghlim lo ngaithla dawn ila. Psalm number 42 na chang kua atanga chang 11 thu lo ngaithla ang u. Psalm number 42 na chang kua atanga chang 11 thu. Pathian ka lungpui hnenah chuan engah nge mi theihnghilh le? Engah nge dotu hnehchhiahna avanga lungngaia ka van ruai thin le? ka ti ang. Ka ruang khan daih awm ang maiin mi dotute chuan mi sawi chhe thin a. Khawiah nge i Pathian le min mi lo ti cham chi a? Aw ka nunna engah nge kun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai reng ni? Pathian beisei rawh, amah chu ka la fak dawn si a, ka hmel tidamtu leh ka Pathian chu Lalpan thu malsawm rawh se. Amen. Pathian hma kunin tawngtai ang u. Fak leh dil hun la awmah hian Lalpa i mite i lam kan lo hawi leh ta e. Khawngaih takin Lalpa nang kan lam lo hawi leh la, kan hnenah thlarauin thu sawi leh ang che. I ropuina tarlang turin nangmah a beiseina a thar kan nghah theih nan tiin kan thiam ang tawkin i thunung puang chhuak turin Lalpa tu hunah hian i hma kan lo kun ve leh ta. Khawngaih takin nangin i ropuina lo tar lang la, kan zavai atana i hniak hnung kan zui zela tur atana min ti chaktu, min ti chhang liantu atan khawngaih takin nangin hmanrua hmang la, mal min sawm sak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hming kan dil e. Amen. Sangkazakua 86 World Cup a champion nge inring Brazil in Zico-a'n football a lar tak mai khang hunlai lar tak Zico-a penalty pet goal lo vanga France France an hneh loh tum khan rilru na leh beidawng takin an haw nih kha. Amah Zico atan tak pawh khan a nat dan tur zia chu a ram mipuiten an lo sawiselin an lo sawi chhia ang a, an chhe tinreng an lo lawh ngei ang tih pawh a inring lawk awm e. Amah avangin an chak lo miau mai si a, mahse a chhe ber pawh thleng thei tih hre reng chunga an rama an haw chu a rin loh leh beisei loh lutuk mai hian banner lian pui mai lo tar a, an ram a luh tan tirah chuan ti hian lo inziak a ni, Zico, we don't judge you by one penalty, you are still the best. Penalty pakhat mai avang khan thiam loh kan chantir lo che a, kan ram tan hian i la tha ber a ni an lo ti a ni. Kan hring nunah hian thil tam tak kan lo tawng tawh thin awm e. Chet sual chang te pawh kan lo neiin chu kan vawi khat chet sualna chuang thil tha kan tih ve ang chhun chhun te pawh a lo hliah khuh tawhin chung chuan kan hma lam thim ta veka inngaihna min neih tirin beidawnna min lo siam tawh chang pawh a awm mai thei awm e. I lungngaihna, hrehawmna, beidawnna, manganna leh natna zawng zawng nen lo kal la, ka hnenah lo chawl ta che tiin Lal Isua'n min sawm a ni. Vawinia hian Lal Isua'n hian a chawl tur hian keimah hi ka lo insit mai. Tling lo, fel lo, tlak lo ah in ngai nih chuan heng Bible a kan mi ropui tak tak hmuh te chanchin hi han en dawn ta ila. Zu ruih hmang nova Lalpan a hmang tlat. Tar tawh lutuk Abrahama Lalpan a hmang. Dawt sawi hmang Jakob-a dang awk Mosia, mi dawi zep Gideon-a, hmeichhe thlem thluk theih Samson-a te, tin naupang lutuk Jeremia leh Timothea te an tam mai kan sawi vek seng lo mai thei awm e. Isua phatsantu Petera te, Isua mutthluksantu zirtir te, tin pasal engemaw zat nei tawh Samari hmeichhia, Patawi tak Zakai te a mithi tawh Lazara thleng maiin past life hun kal tawh chhuan tlak nei vak lem lo te pawh kha Lalpan a lo ko va, a lo hmang tho a ni. Vawiinah hian kan ngaihtuah ho atana Pathian thu kan ngaihtuah ho atana kan chhawp chhuah duh chu Pathian beisei rawh te a ni. Vawiin Pathian i beisei thar leh teh ngu tiin kan insawmin Pathian thu kan ngaihtuah tlang ho dawn a ni. Pathian beisei han tih hi amah a innghat tih te, amah a ring tih te hi a ni vek a. Tunlai khawvelah hian Pathian a beiseina nghah a, nghat inti ve si a tak taka ring ngam leh si lo nih hi thil awl tak ni te pawn a lang chho awm e. Ring ve deuh si, hlauthawng ti tih deuh bawk si a, kha kan beiseina kha lo thleng tak tak tura ngai ngam leh chiah si lo. Ringtute pawh a awm theih viau awm e. Amaherawh chu kan Pathian hi a pangngai reng a, hmana mite tana beisei tur a awm ang khan vawiina mite tan hian, tun huna mite tan hian beisei tur a la awm reng a ni tih hi vawiinah hian han tarlan kan duh a. Vawiinah hian Pathianah hian beisei tur a la awm a ni tih hi sawi kan tum dawn a ni. Beiseina hi mihringte nun hruaitu leh mihringte nun innghahna tiin a tawngkam dang phei chuan he beiseina hi ringtu nun thir chak ai tih pawh a sawi thei awm e. Beiseina tel lo hian he hring nun hi a kal thei lo tih lah kan saisual tam lo viau awm e. Engvai nge miin harsa tak hrehawm taka hna thawk? Engatinge miin Peih lo chung chung pawha a hna a thawh ṭa ṭa va ke pen theih enge chhan kan tih chuan a thawhrimna, tha a pekna, hun a pekna khan rah duhawm a chhuah dawn a ni tih a beisei vang a ni. Umm. Pathian i thutiam a ding nghet a, a rinawm a, a tih tur a ti zel thin a. Chuvang chuan Pathian beisei rawh tih hi kan tunlai khawvel dinhmun harsa takah hian thu pawimawh ber angah a ngaih theih awm e. Kan hria a, Covid 19 avangin kan buai a, Mizoram, India ram, khawvel mi zawng zawng kan buai a, nunphung a pangngai lo va, kan ti thin kan ni thei lo va, chhungkaw tam tak lungngai mang angin an awm a, mi tam takin an hna an chan a, mi tam takin an hmangaih ber ber te an chan bawk a, tun hunah ngei mai pawh hian a bik takin thalai rual a sang a Singtel, he hripui leng avanga hna chan ta te, a hma an status an nihna ang pha ta lo mi tam tak an awm mek a ni. Lungngaihna khurah mi tam tak he hri leng hian a keuh lut mek a ni. He hun harsa kan tawh mek lai hian kan Pathianah hian beisei tur a la awm a ni. Kan Pathian hi beisei tlak a la ni tih hi a pawimawhna hi a thar hle in ka hria a. Mi thenkhat chuan sualna leh harsatna kan tawh hian Pathian atanga hla taka awm angah kan inngai a, Pathian mithmuha kan tih loh tur kan tih chang te hian Pathian lakah kan inthlahrung a. Pathian han beisei leh ngam tur ni pawhin kan inhre lo hial thin a ni. Amaherawh chu Pathian thu chuan harsatna tawk te, misual te, dinhmun chhia te, Pathian mithmuha tling tawh lo inngaite tan beiseina hi a siam a lo ni zawk reng si a. Vawiinniah hian pawn lang lang thei a, buai tak, harsatna in a tlak buak ka lo ni ve lem lo nih pawhin mite hriatpui lem loin chhungril ah hian harsatna ka lo tawk ve reng pawh a ni maithei a ni. Kan tunun khawvel harsa tak avang hian hmalam hun chu lungngaihna nen ka hmuak mek pawh a lo ni maithei. Damloh harsatna tinreng leh damlohna khirh ber bera kan ngaihah te pawh hian Pathianah chuan beisei tur a la awm a. Hmana mite tana beisei tlak a nihna kha vawinia nang leh kei atan hian a la pangngai reng tho va. Kan Lal Isua hun lai khan damlohna harsa ber nia an sawi thin chu phar natna a ni a, phar natna tihdam theih loh ni an ngaih a ni. Chhungte zingah pawh awm theih loin dai pawnah a hranin an khung hial thin a. Chutiang ang phar mi bawlhhlawh thil danga beiseina reng reng nei tawh lo te pawh kha Lal Isua hnenah Beiseina neiin an lo kal thin a. Chung phar te chu Lal Isua'n a lo ti dam a ni tih kan Bible-ah chiang takin kan hmu a ni. Helai hian kan sawi uar duh lai taka chu a hun laia khawvelin tih ngaihna a hriat loh harsatna chu ka Lal Isua'n a hneh a ni. Helai hi uar taka thiam taka sawi ka chak hle mai. A hun laia khawvelin, a hun lai khawvelin tih ngaihna hriat loh harsatna chu Lal Isua'n a hneh a ni. Hlim tak leh Pathian chawimawitute zingah khan phar tihdamna changtute hi an tel ve a ni. Chuvangin vawiinah hian eng natna, eng harsatna dinhmunah pawh lo ding mah ila, Kan Pathian thu kan huangin Psalm a kan huang khan Pathian beisei rawh tih hi kan tan hian a la relevant a ni, a la pawm tlak a ni, a la inngahna tlak a ni, a hlut dan a la nep chuang lo a ni. Amah chuan beisei tur a awm a ni. A hnenah tawngtai la, a hnenah innghat la, Amah chu ring mai rawh. Pathian in tih ngaihna hriat loh khawp a harsa hi a awm lo ve. Chuvangin Pathian i awmna atang khan, i dinhmun atang khan beiseina thar nen lo pan ve leh ngawt mai rawh. Psalm ziak tin aw ka nunna engah nge kun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai reng ni? Pathian beisei rawh tiang khan Pathian beiseina thar nen khawvel hi hmachhawn turin ṭan i han la thar leh teh ngu. Covid thlen hma leh Covid thlen hnu khawvel hi nasa tak maiin nunphung a danglam dawn a, engkim mai hi a inthlak thleng dawn hle a ni. Chutah chuan he hrileng kan tawn hma aia nasa zawk leh zual khan Lalpa hian beiseina i nghat thar lei la, beiseina sang zawk nen, nasa zawk nen nun hmang turin inbuatsaih ila. Mahni sualna avanga lungngai tam tak te kan awm thei awm e. Misualte vanga lungngai kan awm a ni thei. Kan Lal Isu hei khawvela lo kal chhan bulpui ber chu chung misual sualna vanga lungngai, mahnia tih ngaihna inhre tawh lo te, mahni inchhandam thei tawh lo te, mahni intidam thei tawh lo te, a tidama chhandam tur leh anmahni rawn siam tha leh turin he khawvelah hian a lo kal a ni. Chuvangin eng sualna vang pawhin kan lo lungngaiin kan lo mang ang a ni thei a ni. Nimahsela, unau duh tak, vawiinah hian chung sualna vanga lungngai leh mang ang te tan chuan Lal Isua hian beiseina tur hlu tak mai, pawimawh tak mai awm a, amah chuan beisei tura chu a la awm a ni tih hi hre thar leh ila. Nitin mi sang tam tak chung sualte avanga lungngai Lal Isuan hian a lo kal a, amah rawn beisei a, damna changa nun thar chang hi kum tin thla tin nitin an pung zel a ni. Chuvang chuan keimahni hian kan sualna avang te. leh kan beidawnna avang hian keimahni dinhmun atanga thlirin beiseina awm thei tawh lo anga lo ngaih palh mai kha a hlawm hle a. Lal Isua khan helai hian kan hmu a, hmeichhe sual lar tak mai Bible-a kan hmu awm a ni. Chu hmeichhia fel lo, famkim lo ve tak maina amah a lo pan chuan chu hmeichhia chu a lo ti dam a, a lo chhan dam a, a lo ngai dam a, chanchin mawi tak a lo pe thar a ni. Umm. Venniah hian beiseina nei tawh lo te nun hi khawvela mi khawngaihthlak awm ber te an ni hial awm e. Chutih rual chuan mahni dinhmun ang zel maia hma lama beiseina nung a chu vuan tlat a, beisei tur dik a chu beisei tlat a, nun hmanga hma lam pana kal thin a te hi mi nihlawh ber, mi vannei ber kan ti thei bawk awm e. Umm. Helai hian umm kan hmuh leh chu ah sual avanga lungngai ringawt pawh ni lo, amah beisei na nei tawh lova tlan bo hial tawh. Lal Isua Krista beisei na nei tawh lo inti tlan bo hial tawh. Chungte tan pawh chuan beisei tur chu Lal Isua hian a la awm cheu a ni tih hi kan Bible ah chiang takin kan hmu a. Bible a inthek tehkhin thu lar tak mai amah Lal Isua ngeiin a sawi awm a, fapa tlan bo tehkhin thu kan hmu a ni. Kan hre theuh awm e. A pa laka chanvo zawng zawng a la a. A tlan bo tawh a, ama mihring ngaihtuahnaah chuan lo kir leh mah sela a pa hnenah chuan chanvo engmah nei lovah a inngai a ni. Amaherawh chu rilru beidawng takin a tlan bona hmunah chuan a awm a. Eitu a nei tawh lo va, thian a nei tawh lo va, tanpuitu nei hek lo. Chutih lai chuan a pa hnena kir leh turin ngaihtuahna a siam ta thut mai. Tichuan a pa hnena a kir leh chuan a pa in a lo dawnsawn dan Bible a kan han en hian a tlanbo hmaa a chanvo a tlanbo hmaa a chanvo ai ropui zawk he Fapa tlan bo hian a pa ang chhungah hian a chang leh a ni tih kan hmu a ni. Chuvangin Pathian ni hnen atanga kan tlan bovin Pathian chhuahsanin Pathian duh loh zawng tiin beidawng tak leh rilṭam tuihalin kan lo awm a ni maithei e. Mahse Pathian hnenah kir leh rawh. Amah chuan beisei tur a awm a ni. Sual avanga lungngai beidawng tawhte an lo kir a, chu mite chu Lalpan a lo dawng sawng dawn a ni tih tehkhin thu amah Lal Isua ngeiin a sawi hi a rintlak em em a ni. Vawiinnia mi ropui tak tak an ngaihte, Lalpa mi hman tam takte, rawngbawltu ropui tak tak te pawh a sual avanga lungngai tawh mahse chhandam tuna lo tih dam tawh te an ni ve tho a ni. Chu damna changa rawngbâwl tura lo pen chhuah leh ta te pawh an ni ve chawk bawk a ni. Mi fel chhandam khawvelah hian tumah an awm lova, misual chhandam awmkhawm kan ni zawk a ni. Chuvangin tumah inthlahrung lovin chu Pathiana beiseina awm chu chang ve turin amah i bel ang u, i pan ang u. Amah chu vawiinniah hian kan beiseina inngah nan i hmang thar leng u, ani chuan min tithlawn dawn si lo va. Chuvang chuan I tan pawh ka tan pawh vawiinah hian beisei tur a la awm a ni. He khawvelah hian ropuina kan um thin a, malsawma tam tak dawn tumin a thim a var pawh thlu lovin, a dik leh dik lo pawh sawi hlei thei lovin kan tlan bawrh bawrh maw tih turin khawvel hi a awm fo thin a. Pathian tui ngun taka kan chhiar hun kal tawh zawng zawng te kan zir hian Pathiana beiseina neitute leh amah beltute hian i ding chang zawk thin chu ni. Helai pawimawh khawp mai. Rinawm taka mah bel tlat a, amah beiseina nghat tlat tute hi a tawpa chan tha chang thin tute. Pathiana beiseina nei tlat tute, amah bel tlat tute hi a tawpa ding chang leh nge nge thin te chu an lo ni tlat zel a ni. Dik lo tak leh fel lo taka ti a mahni thei ang tawk pawha a thei ang tawk tawkin hai vur tuma bei thin tute hi a tawpah chuan beidawnna tlangah an mualpho fo thin a ni. Lal Isua beiseina nghat tlat thin tute nun tluka nun awm, nun chhenfak awm, nun hausa awm chuang lo a ni. Vawinia hian hausakna te ropuina te kan um dawn a nih pawhin amah Pathian hnenah hian ropuina pek theihna te, Hausakna pek theihna te, malsawmna pek theihna te hi awm zawk a ni. Amah beltute chuan mualpho dawn si lo va, a va ropui teh lul em ti rawh u. Amah beiseina tak tak nghat ngama kal thintute hi tifu lo an la awm lo va, tisual an la awm ngai lo va. A tawpa lawma amah fak thei tur khawpa i nun hmang thintute an lo ni zel thin a ni. Awle tawp ber kan sawi duh chu Hebrai saltang Daniel te thian ho chungchang thu kha a ni a, hei pawh hi lar khawp mai a kan hriat tlan tho ni awm e. Daniel a te, Hanania te, Misael a te, Azaria te chanchin kan chhiar a. Daniel a bung khatah hian thil mak deuh mai awm chu Lalkhawn bawl ni turin ti mai ang a tawi zawng interview awm dawn a, chumi tan chuan inchawm thau lawkna, intihfin lawkna, training, He pawh ni thei ang chu. Pawimawh tak mai pal tlang tu a a chuti lo zawng pawh chu sawi thei awm e, man hunt kha awm dawn a. Khami ka pal tlang a ngai a, chutah chuan lo fin theihna tur te, an hmel a lo that theihna tur te khan ei leh en tur tui hnai tin reng mai te, khang zawng zawng mai kha i chhawp leh pek an ni a. Nimahsela Daniela leh a thiante chuan chu chu an duh lo. An duh lo. Lalpa duh loh zawnga intih hmel that emaw, intih hmel mawi emaw, intih fin emaw chu anni chuan thain an ring lo va. Chumi chuan tih loh tih loh an tum tlat a, anmahni enkawltu chuan a hlauthawng ang reng zawk hle a. Reilote an hmel te lo chhe bik in lo cher bik anga chutih hunah chuan lal hmaa thlen turin thlen tlak loh hial an lo nuih chuan ama chungah an hotute chu an rawn lung ni lo palang tih ka hlau zawk hial a. Amaherawhchu Daniel-a te chuan ni sawm min fiah rawh, ni sawm min fiah rawh. Chutah chuan kan Pathian beisei kan neihah hian Kan Pathian beisei kan neih hian min ti tha lo a nih chuan i mi pek apiang kan ei ang tiin an challenge a ni. Chutih chuan fiah ni lo thleng a an han fiah ta a, mak tak maiin an beisei Pathiana chu a lo fail ve ngai si lo va. Midangte aiin an hmel chu lo then lo mawi zawk ta a ni. Vawiinniah hian helai thu hi a pawimawh dan hi nep chuang lo mai ni lovin a pawimawh thar hle te pawn ka hria a. Pathian kan beisei a, amah kan inngah a, amah kan rin hian kan mualpho dawn emaw i ti lovang u. A kalkawng chu lo thui deuh hlek a, han nghah deuh hlek a lo ngai nih pawhin nghet takin kan rinna Hruihruala chu huan tlat ila, beiseina nung nei tur chuan insangmar tlat thung ila. Kan mamawh zawng zawng awmna chu amah Pathian hi a ni zawk a, amah kan theihnghilh a kan vah bo chuan khawvelah hian unau te u, beidawnna mai lo chu seng tur kan nei dawn hek lo. Aw ka nunna, engah nge kun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai ni? Unau te u, thil pakhat pawimawh bik a awm a, chutah chuan i nun hmang zo rawh, chu chu nge a ni? Pathian beisei rawh. Amah chu ka la fak dawn si a, ka hmel tidamtu leh ka Pathian chu ti ve turin. Amah chauh hian beiseina i nei ang u. Chu chu Pathianin kan tan pawh min duhsak ber a ni a, amah chu engkim hnar engkim bulpui a ni a. Engkim awmna a ni tih hriain amah chauh chu bel ila, amah chauh chu ring la, amah beiseina nung nei thar zel thei turin a thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm theuh rawh se. Amen.